Bung lina anlo roi tura ati mi pahnih te chu lazy em nei tu te chuan anlo banta ka wangin blackbird chu a thinrim hle maya ama an poisak lo wangnin angai tlat ani chu wang chuan lazy em range lampanin akal ta ngala masra chu pathlara alo chuaka blackbird chuan sakor tanga chukpa in fili sakor chungchuan puitura local kania ma se biak lok che kadu a hantia master chuan in chunga a hruai luta a engma dangpo soile lovin engwangin nge devinta le ignacio kha in loban blackbird chuan a hanti ngal chot maya masara chuan devinta akhachu strobos ni turin kantia ma se adu lova ka foreman laka lung oil lovin pogruk achuta ani kha tin ignacio khachu ama in adu ve renga wanga in ban ani kha a hantia blackbird chuan devin kha lo du lo po ni ula ai o tur midang karon ngai tu le thei thawalom severn inti hi khoe changa in charnge ni reng reng a hantia masara chuan desert age vela a chanchin kalo shi a rintlak don hle in kalo nga ya a hanti le a ma se blackbird chuan ani maithei ma se kangai na chi ani ve hau lo chu wangin iban turani ang ati ta ngau mai si masara chu thinrim asaphat mai ma se ahanin ngai tu achianga blackbird anena chuan engpo ni se engemaw hun chung chu ahan ti man chawa bartholomaya blackbird chuan naktu kai ban ngal turani tin thildang bong kumthum tlingto somsari le panga ka momo dona ni ni nu vela ron la turin kamite kron tirang ahan ti le a masara thinrim lutuk chu insum harsa atito hle maya puagru khan phoya blackbird chu han ka thluk top mahi achak bera ma se angam chi abok si lo blackbird an master kadam chung chuan I himang alauti chin te kha a she chuak le a loka blum ngam po ni sela achunga thilfel lo tak alo thleng ngei don ti chu a she chiang boxi masara chuan a chan le ma in fili sakor chungchuang chu anwa hmuwa chu vele blackbird chu tho thuaya asakora achuanga fili nen an pani chuan an tlan liam le tangala an liam hnu chuan ngoi renga lo thler tu server na po chu ama pindana chuan alut vele ta a thui fe an tlan hnuin blackbird chuan informant kha enge an ti chota fili chuan enga an ka she hleinem alo ti thuaya bartholomaya bok chuan chu zong kalo in ngai tu aboy vak achu lawani chu ipa hena khan informant chu ban turin kalo shila ilo nga na viau te ani takin ka hanti dewa atilea fili chuan Mr Blackbird chuti mai in mi ka ngai na vengai hleinem I thu chu ka pa chuan zom nge se ka tingot mai a hantia ma se aril ruwa chuan thildang alo lut thuaya severna lo telchin kha chu apa po kha danglamta le hlim ta sot khan a shetlat boxi fili chuan enga ma ngai lo nia a sheta wangin severna chanchin chu blackbird chuan a soizom ta big lova fili nupuya nei atumna chu arei to hleya a hnena chuan la soi che lo ma se nei thei ngei po alo in be se china ama blackbird chu upa viau to ma se hausa le thil ti thei tok nia a in sheta wangin it om tok hle in a in ngai boka fili po chuan chutiang lam hlir chu aril ruwa chuan alo da ve boka blackbird chuan nupuya ne adu ti po ashia chik takin lo langai tu che lo ma se la in nei tur in alo in ngai ve mai thin ma se voin a hi chuan aril ruwa du lo na alo lu tan ta a du lo tak chungin blackbird ale severn te pani chu a han khai khin vel ta a ni dang angin blackbird abula sakor chung chuan po chu nuam ati thei tamang hau lo mai khuat lai hle to a savarna chuan kongkhar kikri a shiat awangin awahonga master chu lo luta a mela tang chuan vei engimo tak zong anei ti savarna chuan a shinghala master chuan tukin zinga blackbird a lo kala bong somsari panga miron dila naktuka nang hi bantu chein minti boka athuang chuan ka ti hmelo khop mai a han ti thla zeta a han ngoi ri a
ma se severna chuan engma alo soi ve tak lo awangin katum aya man mo atul tatlat mai blackbird chuan keima chau hi athu hnuaya minda theya midang chu tuma engtin ma at theidon lova chu wangin ke hi ka omlo chuan a han ti le a soitum chu severn chuan alo hriatthiam ngal maya ama masara bear om to silo chuan blackbird an rents chunga athilti theina chu atop don ti na ani masara bok chuan kathilti tumdan chu hetiang hi ani engma soilovin kabau ringot anga kabau hlan chuan nangin rents hi ien kolanga kabau reideu nuwa chuan thita angin min ngai nge anga chutiani chuan kathuro chi anga thillo ti turin desert age lam khua a judge employer karwat lok vek to a ani chuan ti tur tula piang chu alo ti zel don nia tin ama chu fili enkol tuatan karwat ngal boka fili chu kumtling lo alani awangin tuna tanga kumkhat chung chu judge employer thu angin achet ala chul don boka judge employer chu nangma min ko mu tu hi ani nge nge sin chu wangin har sanna ine phot chuan apui du zelang che amero chu kathil tumdan kalbau ka tum thu hi chu ka hriatir ve don lo ani a hantia sevan chuan filitan chuan amang antlak hle don ani chu le chanchin engma shelova han omringot mai chu a hantia ma se ma sar chuan chungte po chu ka ngai tu vek to alom ma se ti dan kong dang ka shobok si lo kathil tum hi ka hriatir ve phot chuan a dana tangin blackbird chuan aman chuak thuayanga a haute min zontir mayang ti ka hlau boxi chu wangin thi emo min ti se chaber zo kani blackbird a point thito anga min ngai chuan katan chet vel awl samsot don boka dule fili chu lo lungai deuta ma se apoilo fili ti ang chuan ratio man ti ve ngai lo ania ainga po chuni se kong dang om heklo atia reife a hanin ngai tuale ria ta chuan blackbird a poisa pek tur hi kamamo thina wangin mi poisa ka puk tam hle to a just employer po ka puk sak nge nge ka poisa puk na hne na chuan currency ka da khama engema hun chung min la nga the sham chuan rule thei mai ka in ringani tin experience in bong somriat velan dua ilova shal mai donia ama aman chu range en kolnan ilo mang donia gym just employan arin ang chain ke point karing tlat don che ania a hanti a savan chuan miring sualowang ti chawin alo changa masara chuan kachiat le thana tur ikuta ai ngat ani tin hei hi sharingang che zan ina po hian min mulova ka chet vel dan le khoya kal nge kani po ishelo ani chu dam takin a hantele a kut in sui mewin chi bai anin buk nu chuan masara chu a chuakta a pona chu nu chuan masara chu thoveng huai hian ain shi a adin munder thon zia chu a she chiang hle mi khwal kuta thil nei zong zong a han kal san vek mai chu ti sual palpo a hlau hle savarna chu loring sual pal ta te ani chuan athil nei zong zong chu a chan don ti na ani ma se chu po chu poi ati chuang chi alo engle khole athil nei chu blackbird kuta alo hlau vek don thoni in ain ngai tlata chu thilom thei ani tlat boxi atuk zing choilaya apa tel velo chu fili chuan enga te chiama angai lo zana po apa chu alola holo chewa atuk ni lengin apa chu alolan tak lo awangin fili chu amang angril ruta hle mai ti chuan she tak chungin an foreman seven hena chuan apa chu hmule hmulo awazota ani chuan ka hmulo experience a avakalpo ani mai theasin ani lole desert age lama akalani ma ana alauti mai si fili chuan tun main kemin shi lo chuan khoya ma akalbo ngai si lova a han tile a chuti lai chuan anbula darby chu alokal veya fili chuan engenita alauti thuaya darby chuan seishe fen yom takhian conformen hi bia ka handu mai ania arontia fili chuan thlaphang le ngai chalo tak chung hian kapa chanchin isoi donte ani chuan ka shave du ania alo tile a darby chuan
alo soilok lo awangin Severn apo chuan soi tamai che Derby engenita alo tiveta a Derby chuan kanpu sakor chu alongin alo kirle a huang bula ason aum reng mai atita a Philly hlau thong lu tuk chuan he apet fan to mai engma po soile to chung lovin sakor hnunglam chu an pan phei ta zela an kalpa in Derby chuan aruk te in Severn hena chuan Miss Philly hi kalvelo turin iti theilom ni sakor zina chuan thisente akai sin mole a hantia Severn chuan alua thingmaya chuti lai chuan sakor dina hmun chu an wathleng tamaya Philly chuan sakor chu awanhai thuaya ngun tak chuan a han envela sakor jin sira rifle ompo chu aom to lova sakor chu ha om hle hian a lang boka a jin sir vela te chuan thisen yom tak akai ngiai boka chu Philly chuan a hmu vele a tap chuak ta phong maya chu vele Severn bok chuan man hmoro u in sakor te bua sai thuai ula ei tu le silai nen in ring tak chungin kan po hi zong turin chuak thoyang u cowboy ho nen a chuan atita thuaya Philly chuan kepo ka kalvedon a hantia Severn apo chuan I kalvedon nia ramchin chang po min shil theyang alo ti pui ve mai boka cowboy ho chu pani te in ain sem dar da sanga Severn ero chu a winen chau an kaldun thunga mana Steven a ruangan channel lampan chuan akal veta a Severn apo chu ai ngai tu a boy ve hle mai an pu sakor lo kirle ta ka wangle a rifle te a bo ta ka wang chuan master chuan to sual te hi atok ani em lo mo ti tein an ngai tu a Blackbird chuan master chu thaduna chan nein a hri si lo a thi chuan atan hlokna pakhat ma aum don box si lo chu ti ani chuan white marks te chu awa hmufu palta em ni yang ti te chu angai tu azui zela chu mini chuan master chuan hmuzo talova niruk chung chu tuk tin zong turin an thok chuak zia ma se an hmuzo tangang lova niruk ni chonhulama Severn chu runs alo kirle to nu in runs bathlara Philly le Blackbird thudun chu aron huta a Philly po chuan Severn chu alo hmu vele a hmel chu ati danglam thuaya thinrim om tak meli apuwa Blackbird chuan kazin bawa tuna hian in chanchin klausheve chau ani Philly idu pot chuan ka hote po ipa zong tur chuan I hmang vek theyang alo ti a Severn hne na thung chuan in zongun to hle nge anga mu theite ni phaise chuan in mudai to arin om ngai dan engei neile tin alo zota Severn chuan angai na ka shita lo khop mai tia chan vele Blackbird chuan tingai na wak chu om lo na a mule ngai chu han be se phot ila taka Phil ipa khan bong somsari pangalai mai min pe ka tiamasin ti in Severn chu a han shila Severn chuan aman ipeto emni ti in Blackbird chu azota a ani chuan amana ngai hleinem lebaru thenna ti chau ani alo ti thuaya Severn chuan lebatna lekha jek chu ineyemni a hantile a Blackbird chuan chu nanga hriat tur nge om bong chu min peturin ipi in thua peto chen lom ni alo tia Severn chuan nanga thu ringot chu ka zom don lo phot maya Miss Philly thu po hi aom tok chin bak chu zom ka tum chuang lo tuna chuan renchi ka en kolna hnuaya om ania chu wangin minaran thu pe ringot chu ka zom don mi lo ani tupa thu chau lo chu a han ti le a Blackbird chuan runs and call tu ka ni e itiani mo tuna tang hi chuan ien call to don lo Miss Philly hian a ban ngal don che ani ati ta ringot maya Severn chuan Philly chu ron ni om tak hian a han ena Philly chu he pet chau chungin alangoi reng mai boxi chu wang chuan Blackbird chuan thu soi chu apompui nia ngai Severn chuan chu zong Miss Philly ti thei chiani lo muang changin a han tia musile nuizat om tak main Blackbird chuan ati theilo ani rens po hi Miss Philly ta ani lo ti te itum zeldon emni atile a Severn chuan I ring dik chiani chu apa chu athingei ti hria chian ani hmal chuan Philly hian renchi anei ngot theilo chumi hnuwa po kumtling ani phot alanga yang ati da deuh mai si relo te an han ngoi le a ta chuan
kan pu master khan herons enkol tua tan hian min da a ke enkol ngei don ti po chu ring het tlat hle mai ro a han tia a soi zo chuan fili te chu kal san ta ngala severna liam tur chu blackbird chu na enzui renga ta chuan khapa khan thil zir tur anei chiang hle mai zirtir ngei po katum boka chu wangin ngai thatakin omro fili hnen a chuan a han ti ve luama blackbird kal nu chuan fili chu ai ngai tu a boy hle mai na chi shang shang rensa chuan lo thuk ve thin ma se a en kol dan sumle payan de chua dan tak tak chu shet engma anei lo ti po chu a she chiang ta a kongchen khala chuan severnan thu nei na alata chu hadam thlak ati angreng hle boxi ma se a holtlat loi boxi ya chu wangin severna chu blackbird chuan a ban tir thei don phot chuan poi ati chuang lo hle boxi It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.